min ngai thatu te chibai ule amasa in he channel hi min lo subscribe sak tur le min lo like sak sham turin kan ngen masa chewni tun chuma chuan Arabian Nights episode somlina kan ngai thla ang Arabian Nights letling tu PL lian dinga episode somthum pakwa na a khan lua tu nei lo rangka chak khopui chanchin le thon thu toi ngai nom dangte kan ngai thla ani kha tun episode a chuan lal lem chang thon thu le that cheming thang Abu Mohammed thatchia a chanchin te kan ngai thla ang Shahraza di chuan thon thu dang a soi le a an soi dan chuan zan khat chu lal Harun al-Rashid hi amu hil theilawa a khon bol Jafar the Burmese akova anena chuan katho a pikriau mai Baghdad khopuya hanlen vela mi khosak dan shiat ka cha ke ma se sumdong in thuamin kanin thuamanga tuman min shedon lonia atia Jafar chuan ole atia te chuan an thuam no thatak tak chu hlipin sumdong thuamin anin thuama lalpa nen Jafar nen Masrur nen an chuak ta a an kalan kala atopa chuan Tigris luipui an vathlenga chuta chuan putar pakhat longlenga lo thu hi an hmu a chupa hnena chuan kalin chibayan buka kapu luimong lama hian minlen pui tamai maila kan han ti dewa hei hi I ha mana kan pe ang che an tia poisa an pe a putar chuan tungi Tigris luipuya nuam tolin lengang lalpa Harun al-Rashid hi zantin alal longin alo chuka tlang avin longai tharau aliana te athiama mol apuya pangin zana Tigris luipuya longlenga kalapiang chu anlu kan tan lo po in an longula kan khai hlumang anti zia chu amu po in mu mai the hei along chu alo kalalom atia ma selal pa le Jafar chuan kapu hei dinar ni hilala solai kai kul noya son min kalpuite lalpa longkal liam thleng chuan kan biru mai dona lom antia putar chuan in poisa chumin han pe ula ala kota I in ngatang u atia te chuan dinar ni chu ala a alonga chuan alu tira engemo chen an han in kara lal long chu luila ya alo chuka khonwar ti ron chi in meite anti alpup pupa putar chuan lalpa chuan zantin luipui hi afangje ti ka shil chewani lom ni atia o veng tu imi hlia khuna puan chu hlim hau su angche ti ina phun mulmula along chu kaikul noya akhal luta lalpa le achian te chu puan dumin akhua lalpa le achian te chuan lal long chu anwa mutheya lal longa chuan mi pakhata dinga chumi chuan meibom akhaya chu avur bel renga akhai to chu satin puan senin a in thuama diara khumbur boka adar le lama chuan korfual satin puana chui a in bata adar le lama chuan maimo ipring amei boma vur tur thing omna a aka longchunga chuan midang chupa angboka in thuam mei bom khai ve tho a omboka longchunga chuan mingo chia hlo zani zet mai dingle aveya ding tlar an oma alaya chuan lal thut thleng rangka chak sena siam a oma chuta chuan tlangwal mel thatak mai thlachuak hlim ang maya mel tha thuam na dum rangka chak enga cheimoi in bel a omboka ama a chuan mi pakhat khonbol Jafar ani om tak adinga akianga chuan mitil re Masrur ani om tak ngun nam phoisa in ading boka an kianga chuan lal zuno dom puini om tak mi somni vel an omboka lalin chung thila mu chuan Jafar antia Jafar chuan engeni lalber alauti wata lalpa chuan helaya mi chu kafa te zinga pakhat al amina emo al mamun anen emo anin angle mai atia chumi zo chuan lal thut thlenga thu chu an en chianga mel tha ati in piannal ati ema Jafar hena chuan hetlang wal zet chu lalatan po engti kong zong ma in a yai om hau lo mai so ama aso nangma ni om tak adin so Jafar solaya mitil re ding so chu Masrur ani om tak ania khonbol te po so ka khonbol te an angang mai Jafar hei chuan ngai tuana avati boy vemole atia Jafar chuan
rinom na ho tu pa ke po in mak ka ti hle mai atia te chuan long chu akal zela mu phak lova akal liam ta longpu chuan along leng chu aron khal chuak ve thunga him taka kan om chu ala fakin om ro se atia lalpa chuan kapu lalpa chu tigris luipuya hian zantin alo kalamu atia longpu chuan kale kapu zan inang khan alo kalzi ani atia lalpa chuan kapu naktu ka he hmuna hian min lo ngak la rangka chak tang katlang nga kan peyang che keini zong mi khwal kan nia kan chen na hmun po al khandak ania hanlen wa vel kan du e atia putar chuan te reng mai atia te chuan lalpa le Jafar le Masrur chuan longpu chu an kalsana lal in lam an pana an thuam hno te chu an thlak le ta a an ti dan pa nga in chu mini chuan ro an rela ni alo liama zan alo thlen chuan lalpa chuan a khon bol hne na chuan Jafar lalpa ni na kha izu en le te ang khai atia Jafar anen Masrur anen an pathum chuan sumdong thuamin anin thuama kongru ka kalin khopui chu an paltlanga tikris luipui an va thlen chuan putar chuan alo ngak ringa longlenga an thu fel man chau ti chuan lallem long chu alo kal le a ngun taka an han en chuan ral thuam keng mi zani zat main chumi zan chuan an ron bela tlang aw po ama ang bokin aron aw le a lalpa chuan Jafar hei chu mi soini se ka oi hau lawang ma se ke ma mit nge in ka musi atia longpu hne na chuan kapu heng dinner som hilala an kianga min khal phei ta che an ni enga an oma keini thima kan oma keini chuan du to kin kan mu theya ma se an ni chuan min mu thei si lo atia te chuan putar chuan poisa chu ala a long thla phe na chuan a khal phei ta a chuti lai chuan Shahrazadi chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahrazadi chuan olal ro pui kashiat dan chuan lalpa Harun al Rashid chuan putar hne na chuan hei dinner som hilala an kianga son ilong hi vakhal nai ro atia putar chuan ole atia te chuan long thla phe na chuan an kalta zela atopa chuan tuipui kama hmun omna an lo thlenga huan chu bang hiana in hung zuya reilotea long chu kong khar bula hian adinga chhia hlo hi sabeng tung zin pha sa le lakam wa sa diam kianga an lo ding hloma lallem chu achuka sabeng tung chunga achuanga a khon bol tele azuno dom pui te nen chuan an kala an ma a chuan meibom khai tu te chu awlo lo chungin an kala a chhia hlo te ho po in an zui boka ye chuan Harun al Rashid Jafar le Masrur te po chu an chuka chhia hlo ho chu kalpelin an ma a chuan an kalveta a chuta meibom khai tu te chuan sumdong thuama in thuam mikhwal pathum an han mu chuan an ngai thiam talova kok chuakin lallem ma a chuan an shruaya ani chuan alo ena an hnena he muna hian engtin nge in lo kala tunge run shruai cheu ti ina zota an ni chuan kan lalpa ramdang mi sumdong kan ni a kan in chu hlataka a oma voina he muna hian lo thlengin zan ina kan leng chuaka nangni in lo kala heng imi te hian min mana I ma a min ron shruai ta ani chu kan chanchin chu ani mai an ti a lallem chuan mi khwala ni awangin in chunga thil thalo engma a thleng lawang ma se Baghdad mi ero ni ula in lu ka tanang atia a khon bol lam chu hoin heng mi ti hi lo shruai vero zan in chu kan mi khwal don nia atia ani chuan ole lalpa atia an kalta zela atopa chuan lal in ro pui tak mai munrem takadin an vathlenga chutiang lal in ro pui chu laldangin an nei hau lo akong khar chu India ram thing thachi asiam rangka chaka cheimoi clever mai ania chumi vapel chuan pindan zau pui mai alaya tui khwa tuikhwa hwal vel chuan a aya sang deuh sheta omna tura oma pindan chuat pha in an pha chuaka ngen chan dup tele lukham te takte te a omin thutna dup tele puanzar te a oma chu pindan cheidan shim po chu mit ti vai rum thei khopa moyani lallem chu a hote nen chuan pindana chuan an luta rangka chaklal thut thleng lunglu le maimu puana cheya chuan a thu a azuno dom puite chu an thut mun tura thu in ngun nam keng tu po ama a adinga dokan an ron chopa eitur an ron choi luta
an eya chumi zo chuan an kutte an sila zu po an ron chhop zuya zuno chu akwal zela atopa chuan lalpa Harun al-Rashid zona lo thlenga ani chuan lo hniala lallem chuan Jafar hnena chuan engti ziangi I thian pa chuan in velo ti ina zota ani chuan kalalpa hetiang thila in lo na hi arei to mai atia lallem chuan hetiang lo deuh Apple zu hi adu zo kange atia chutiang churon la turin atia Harun al-Rashid hnena chuan lokalin izona lo thlena piangin hei hi Indonesia atia ti chuan zu chu hlim takin an ina atopa chuan zu chuan an thluak alua an shiat na a khoi chanta a Harun al-Rashid chuan Jafar hnena chuan Jafar hetiang no hi kan nei ve hlek lo mai he tlangwal hi eng ang mi nge ani ka hre chak mange atia chutia an mani chau anin biak lai chuan tlangwal chuan an lam aron hoya Jafaran lalpa ashil rulai aron mu chuan inshil ruk hi omdan moi lo takani aron tia Jafara chuan thil moi lo engma a omlo ka chian pa hian ramtam taka kal to in lalro pui tak tak te po kalo kom to a long ho tu za om tak tak te po kalo mu ve to na in hetiang em anuam le felathil ti hi kala mungai lova ma se Baghdad mi te chuan rimoi tel lova zu in chuan atina che anti ve thung zunia atia lalle min chu thuwa sha chuan nel om takin anuya akuta atiang ken chuan darbial hi an khonga kongkhar aron in honga achunga tang chuan mitil re pakhat hi sailung war thut thleng rangka chaka cheimoi kengin alo chuaka chu mitil re chu nula pakhat mel tha elkhen zei tak meile pian nal deuh mai hian ron zuya mitil re chuan alal thut thleng chu chuata angata nula chu achunga athua wansanga ni eng ang pheu ani mai nula chuan akuta chingtang akenga chu amal chunga ngatin nu in afasena lom ang mai hian achunga azukuna azaita a chiale thashiat na chokboi rum khopa moi na zaita a lalle min chu nula zairi ashia chuan a au vaka athom no chu apot thlera puanzar anron zar hlia ama aya korfual nal zok anron peya ani chuan korfual chu a ha a ama angbok chuan a thu a Zunavin azon aron thlen le chuan avoi ni na tan adar bial chu an khong le a kongkhara ron in honga mitil re alo chuaka rangka chaka siam thut thleng aron la a ama anula local aya mel thazok in aron zuya chingtang aron kinga a mel han mu chuan tong theilo po riat nok na thamani thutthlenga chuan thu in a chingtang nen chuan a zaya chu zairi a sha chuan tlangwal chuan a thom no chu apo thler le veka wanzar anzar hlia thom no dang anron pele a hale a ama angin a thule a lim takina ti tia zuna vina zona lo thlen chuan darawwa a mitil re in thut thleng aron la a ama ami aya mel tha nula in aron zuya nula chu thut thlenga a thua chingtang nen chuan a zaya tlangwalin zairi a shia chuan a thom no a pot thlera puanzaran zara korfual dang anron la le a chumi nu chuan a thut dan pa nga in azuno dom puite nen chuan an ti le a zunovin azona lo thlen chuan avoilina atandar avole a kongkhar aron in honga chia lo lutin thut thleng aron kenga nula in aron zui le a nula chu thut thlenga thu in azaya lalle mina zairi a shia chuan ring takin na awa athwam no apot thlera ni khoshelovin chhuata chona tlua dan pa nga in puanzar anzar hlia le dona ma se ashuya tang tatlata ngun taka Harun al-Rashidan an en chuan ataksa a chuan tum na kwanga vuak na nu ma amuta a Harun al-Rashid chuan Jafar nena tlangwal mel thata ka ni a ma se ruk mangten om tak ani hi atia Jafar chuan rin omna ho tu pa chutiang chu ani ti engtin ngei sia thei ti ina zota lalpa chuan anaka vuak na ser hi imulom ni ative thunga ti chuan puanzar anzar hlia thuam na thar an peya ani chuan a inbela a upale azuno dom puite nen chuan an thu a lalpa le Jafara in shil ru chu awa mu a pute u engeni ta ti ina zota Jafara chuan kalalpa engkima thaveke hei ka chian pa hi sumdong ani a ram tam tak le khopui tam tak atlo to a lalle milian sang a muto a kanena hetia kan lalin zan ina athil ti ang hi mundanga
atluk pha kala mungai hau lo mai akhosak a hau tak zit mai thuam no chu tiang khatiang dinner sang khat man apot thlera ati ani ati a lallem chuan poisa te hi ka poisa ania thuam no la ka thuam no ania ka chia hlo te hne na pe ka tan ka ti ani ka thuam no po thler takha hei kazuno dom puite thuam no hi ania antan hian dinner zanga theu karwa zel ani atia khonbol jafara chuan iti anga piang chu a tha lom atia lalpa lom zong takla chang an chama chu hla chang an ngai thlak zo chuan lallem chu alom khopa dinner sang khat le choimoina kurfol pek turin atia ti chuan zuno chu anin le kwal zela nuaman ti khopa enge mo chen nuwa chuan lalpa chuan jafara hena chuan ana ka vuak na nu ma chanchin so hanzot la engtin nge min chan te reng I en te ang atia jafara chuan zoi devin le kalalpa man mo lola ril rumwang takin omro do thei hi a hlogania atia lalpa chuan izo lo vai chuan I thoka ti top mayang ati ve thunga chutia anin shil ruk lai chuan tlangwal chuan jafara lam chu a hoya anena ichian panen chuan enge in soi ruk min han shil ve te u atia jafara chuan thil thalo engma kan soi lo ve atia ma selal lem chuan min han shil ve ula engma zep su u atia khonbol jafara chuan kalalpa hei ka thian pa hian ipanga vuak na hnu ma le tum na kwanga vuak na kha a mu a engtiti alalpa chu vuak tuar nge mo ani le atia a omzia she thiam lo ani atia tlangwalin chu thu a sha chuan anuya ka chanchin hi mak tak mai ania a mu thiam te ta na chher thei turin ziak thiamila chu film khur thiam mi te tan chuan film khur na tur ni ang atia lallem chuan a soizom zela kalalpa te u rin omna ho tu pa ka nilawa keima inwa chopin hetiang hian ka om ve maya midang te ka thunun theina tur mai ani ka ming dik tak chu Muhammad Ali ani a lunglu zuar tu aliya fapa kani kapa chu Baghdad khopuya mi thazinga pakhatani a ani chuan rangka chakle tangkarwa te tuikep lungte le lunglu te le thilhlu dang tam tak min hnu chia nomchen na hmunte ramte inbual na hmunte leiro chan siam na te thei huan te pangpar huan te min hnu chia nikhat chu ka dora ka thuta mitil re in min hual vel lain nu pakhat sabeng tung nu chunga chuang nula pathumin an ron zui hi alo kala ka dora chuan lokalina sabeng tunga tang chuan a chuka ka kianga alo thu a ka hena chuan lunglu zuar Muhammad a ini em aron ti a ke chuan ni e ichhia hlo hi kani e kati a ani chuan lunglu chi ka or om chi ineim atia ke chuan kapi kanei angte chu kan enti rang chia idu zong te a om chuan ichhia hlo hi ka van nei ani mai idu zong a om lo le ka van duai ka ti a thiza zet ka kola ka enti ravika ma se adu zong pakhat ma amulova ka hena chuan ka entak aya tha kha ani ka du atia ka pa in dinner nuai khata ale thikte takte lalro puidang te zinga po a ang hau lo tur ka kola anena chuan kapi chikwal khat kalakola chu chu vantir ko tan po amoi pui tur khop ania a angdang chu miliane mo mite ine mo ankol lowang kati a ani chuan min han entir te atia kan entir chuan ani chuan hi ka du alom hetiang nei hun hi kalo nga hlel ber chin ani examan nge atia ke chuan kapa ina leina chu dinner nuai khatani kati a ani chuan I hlep tur dinner singa ka peang che atia ke chuan kapi he thi le anei tu hi zong I thu thua anni a isoi chu ka hnial ngam love kati a ani chuan hlep inei ve atula ichunga kalom tho mai atia engma dang soi to lovin athova asabeng tung chunga chuangin ka hnena chuan kalalpa poisa dong tur chuan khongai takin local ta che vo in zong kan tum thatni ani ange atia ti chuan ka dor chu ka khara ka zuya in pakhat hausa le nei nung chen na ti hriat fashan hi kan va thlenga akong khar ti chu rangka chakle tangkarwa a chei moi ani a akong khara chuan hlachang te po a inziak boka nula chu sabeng tunga tangina chuka ina chuan aluta dai kong khar bula chuan thut thlenga min thut tira chuta เ chuta
reipo ka thut ma chuan nula pakhat dang alo chuaka kapu bathlara hian lo lut ro khai khalai dai kong khar kianga thut ngot mai zong amoi love ati a ke chu ka thowa bathlara thutna a chuan ka thu a chutia ka thut lai chuan nula dang alo chuak le a ka hne na chuan kapu kapi chuan poisa dong turin pindan zau kong khara lo thuta che ati aron ti a ke chu ka luta ka thu a reipo ka thut ma chuan maimo puan zar chu an han hlima rang ka chaklal thut thleng alo langa chuta chuan chiron leitu kha a thu a thi kha a ngonga chuan a ora a or tu mel that zia ngai tu chuan thi chu chul rep phiana langa a mel kan hmu chuan karil ru a buai zowa ma se min hmu chuan a lo thowa kabul na ya lo kalin ka en chim lo hian a meinu hi a khongai lovim ni aron ti a ke chuan kapi moina le du omna zong zong hi kol kim veka mel thatna te hi chu atingai no be tu chezinga pakhat chawani hi katia ani chuan tunge kan ni isia em atia ke chuan shelo kapi katia ani chuan kapa chu Yahya bin Khalid the Bermisite ania lalkhon bol Jafar hi kanuta ania kaming chu dunia I ani atia chu thu ka shiat chuan katol kira ani chuan ichunga engthil thalo ma athleng lawang ke hi ka inchung khura chuan ka thu bera ke hian inupui ni ka du'a chuwangin kanin neina thuwa puithiam chu pa chanchang ani mayang atia te chuan puithiam le thu she tu te akova a inbua sai ta ngala anlo thlen chuan Muhammad Ali bin Ali hian anupui turin mindua keipo in adu na chu karem ti puin ka pombok atia te chuan in neina thuthlung chu anziak fela chia hlo in zu in na manrua an ron soi luta zu chu dan pa nga in moi takin kan in hova kan luwa zu akai ta ti chuan nula zai thiam pakhat hi zai turina tia azai ta a rimoi du om tak mai chu ngainom kan tia a hla te po moi kan ti boka midang po an zai zela nula som don lai an zaya dunia I po chuan chingtang chu ala a azaya ke po ka zai ve boka ka zai ri an shiat chuan a hlim hle a achia hlo nula te chu tirbovin pindan nuam taka min shwai luta ti chuan Yahya bin Khalid the Bermisite fanu dunia I kianga chuan thakhat ka oma ka dor le ka chung te le ka inlam zong zong po ka hnu chon thaka ni khat chu ka hnena ka enchim lo Muhammad vo in chu hamam in bolna a ka wakalanga heta hian tho hlek lovin kalokir le malo chu lo om ta che ati a ke chuan ole katia chiate min cham tira a me che honen in bolna lam chu an panta a ma se u nau te u kothlera po alaliam man lawang ti chuan kong khar aron in honga Peter pakhat alo luta chu Peter chuan kalalpa Muhammad inung chang moi thu le izai thiam thu hi lalnu Zubaida ina shia a ko chi ani aron ti a ke chuan dunia I lo kirle ma lo chu he ka thutna atang hian ka tholowang ka ti a Peter chuan kalalpa lalnu Zubaida chu ti thin urin email ma a siam su thola wa biala I ina chuan I hole mai zok don nia atia ti chuan ka thowa lalnu Zubaida I omna lama chuan ka zui pheya ahnen ka wathlen chuan ani chuan ka en nin lo nang hi em ni dunia I ngai zong chu alo tia ke chuan I chhia hlo ka ni e ti in ka changa lalnu chuan inung chang moi thu le I hoi hom thu te email chat thu te ron soi tu hi chuan a soi dika ala soi chuak phalo zok ma che ani ma se tuna chuan lamin han sak sak te kalongai thate ang atia ke chuan ole katia chingtang aron la a kazai ta a kazai zo chuan ka hnena email le I o chu avan tha em mail chat le hoi hom le zai moya chuan du thu samini tuna zong hole to ro I omlo ti dunia ina shia chuan a thinrim da ange atia chibai ka buka ka ma a chuan Peter kha akal zela te chuan ka luta ka thutna lam chu ka pana kanupui in bol zo po alo ho to a alo mu hila a kebula thu in a ke chu ka nuai saka ani chuan amitaron menga min han mu chuan a ke toma min han tlo thla thuai maya ka hnena chuan I thutiam angin I omlova nangma le nangma thiam lo I in chantirani I thutna atangin I tholowang te in chia I chama
ma se ithutiam bo chhia in lalnu zubeida in hena ikala tlang rel chu hlau lowila alal in so ka po thia sak vekang atia chuta amidum chhia lo hena chuan suap he phatsan tu lu hi hantante mamo na kan nei ta love atia ti chuan chhia lo pa chu alo kala apuan sil lai pot themin kamita tuama kalu chu tan mai atuma mase a me che khoi te zong zong chu lo thovin a hne na chuan an kala kapi ani chau hi hetiang thil ti swal hi ani lova idu dan shelovin alo ti pala thina khop swal engma ati love antia ani chuan ala mingin ama a hiang ka chin chhia na ka hnut chhia turani atia ti chuan min voturin atia kana ka min hlapta a chung min wak na ser chu ani in mu kha chuta min the chuak turin atia anni chuan ina tanga hlataka min zona thingtum kevin min keu chora hun engi mo chen nuwa chuan ka thowa mani in lam ka in tol thleng thei shama doctor kovin ka hliam te chu ka entira min thlamwanin thei to pin min en kolta a kadam le vele chuan hamam in bolna a ka kala kadam hle to a ka dor te ka nga ka bungrua te ka shala ka hlep chuan mingo chhia hlo zali ka leya chutianga tam chulal po in an nei ngai lo anzinga zanhi rual chuni tin karwala chuak veze turin katia te chuan solaya longso ka siam tira a siam nan rang ka chak tang ka tlang sanga ka mang nge lal angin ka inlan tira ka chhia hlo te zinga mi chu lal kai zaweng tu emo angin ka thuam veka chutiang chuan ka om tira chuba ka tlang ka au tira zanlama ti kris luya nuam tola kal reng chu soile I omlowin alu ka tan zelang ati zela chutiang chuan hei kum khat chung kan ti ta a heti chung zong hian nula kha a chanchin po ka shelova a hmu po ka hmule ta lo atia Harun al-Rashidan chu tlangwal chanchin an sha chuan a khongai ta ema ti chuan chu tlangwal chu kalson phalna andila ani po in alo phal saka lalpa chuan a chanvo dik tak pe ka tum tlata ti chuan lal in lama an kir le a anni na angain anin thuama anma chuan masrura lalngun nam keng tu chu adinga engi mo chen nuwa chuan lalpa chuan Jafar hena tlangwal kha ron shwai te atia Jafar chuan ole atia tlangwal hena chuan avakala chibaya buka rin omna ho tu pa lalpa Harun al-Rashid chuan akovachi avatia ti chuan lal ina chuan avakala ama a kunin chibai abuka rinomna ho tu pa hena chuan thlamwan na omro se atia lalpa chuan a chibai buk na chu a chang leta ngainat mel takhian amela akianga thuturin atia Muhammad Ali nizana I omdan min hanshilte thilmak takni in ka shia atia tlangwal chuan rin omna ho tu pa min ngai damla ka omnom nan le kamang an na abo theinan engkima min khoilowang ti entirnan romol min peta phot che atia lalpa chuan engma hlau tur omlowang ti ka tiama che atia chuan tlangwal chuan a chanchin chu abula tanga a top thlengin a shila lalpa chuan a hmangai lakata then shanina omti a she thiam meya chu nei tir le che ila idu em atia tlangwal chuan chu zong rin omna ho tu pa thil phalna lan tir tu ani ang atia lalpa chuan a khonbol hena chuan Jafar ifarnu duniai khonbol tahia bin khalita fanukha ron shwai te atia ani chuan ole atia muangchang lovin avashwaya lalpa ma anula adin chuan lalpa chuan hemi hi isya em ti ina lo zota ani chuan rin omna ho tu pa mechia hian mi pa an shevek don em ni ati ve thunga nui chungin lalpa chuan dunia hi ipmangai Muhammad bin Ali lunglu zuar tu kha ani a chanchin kan shia a abula tanga a top thlengin kan shia a achung lam le pon lam omzia po kan shevek bok ma se thuruk vuna vun ani awangin ke chawin ka shia ani ati a nula chuan rin omna ho tu pa he thu hi omdan buwa achuang lom kathil ti swalte awangin engkim ti thei hne na chuan ngai dam kadila nangpo in min ngai dam la ka du ani ati a chu thua sha chuan lalpa chu anuya dan shemi le thu she tu te akova
nula dunia ile apasal Muhammad Ali ate in nei na thuthlung chu an ziak thar le a anni pahnih chu hlimle lom takin an oma anma ni it sik tu te ero chu hriom ti takin an om thunga chuba ka chuan lalpa chuan Muhammad Ali chu azuno thiana asiama hlim takin an om ta a Shahrazadi chuan he thon thu po hi an soi thin ti in Abu Muhammad thatchia a chanchin asoya an soidanin ni khat chu Harun al-Rashid hi alal thutthlenga athua mitil re tlangwal pakhat hi lallukhum rangkachak sena siam tuikep lungle lunglu le lungman tam tin renga chei poisa a leizo lo hial tur khop kengin alo kala lalpa hne na chuan rin omna ho tu pa lalnu zubeidai chuan ikepha afope helal lukhum hi lal chuan a siam tira a chipa chuan lunglulian tak da atuma aro sum vong tu te hne na chutiang chu zong turin atia ma se adu anga muzo lawani atia lalpa chuan a upa te le aram chena ro rel tu te hne na chuan zubeidai du ang lunglu chu han zong te u atia ti chuan an zonga ma se adu ang an muzo lawa lalpa thinrim chuan lal kania leichunga lal te lal kania hetiang thil te tham lunglut lang khat mai po in muzo lo mo ni khwa lo ho sumdong ho zot ta che u atia ti chuan sumdong ho an zota an ni chuan kan lalpa chuan a thil du chu basora ami Abu Muhammad thatchia anne na tangchawin a mutheyang anti a chu thu chulalpa an shila ani chuan a khonbol Jafara atira Emir Muhammad al-Zubaydi basora optu hne na lekha athona Abu Muhammad thatchia achu arin omna ho tupa ma aron shwai turina timboka khonbol chuan lekha chu aziaka masrura akentira ani chu basora lampanin achuak ngala Emir Muhammad al-Zubaydi nena chuan avakala ani chuan lom takin alomi khwala chuta masrura chuan rin omna ho tupa Harun al-Rashid thupek chu achiara ani chuan ole atia muang chang lovin a ho rwal khat chu Abu Muhammad a in lama atirta a anwa thlen chuan kongkhar an han kika chiahlo pakhat alo chuaka masrura chuan inpu hne na chuan rin omna ho tu pa ina koti hanshir ro atia chiahlo chu aluta apu avashila ani chu alo chuaka masrura aron muwa emirami le sa te po a muboka masrura chu kunin chibaya buka rin omna ho tu pa ko na chu ka zomange ma se ka ina kan lut le phot atia anni chuan chu zonga theilo rin omna ho tu pa chuan angak reng chi ania anti a ma se ani chuan min lo ngak lok ula ka in chung ro kan rel fel lokangi atia angin na satle nu chuan ina chuan an luta an bathlara te chuan puan man tamle moi tak tak alowin zara chung te chu rangka chaksen mi hian an lo cheya Abu Muhammad thatchia chuan a chiahlo te jinga pakhat chu amimal in bualna a masrura shwailu turina tira chu bual in chu in chunga om ania abangle chuat te chu sailong war man tam chi a siamani rangka chakle tangkarwa a cheimoi ania atuite chu tuirim tuyani chiahlo chuan masrura le achian te chu thatakina buala anlo chhuale chuan choimoina korfual rangka chaka cheimoin an thuama anin bual zo chuan masrura le a ho te chu Abu Muhammad thatchia omna lama ankala ani chu pindan chungnunga alo thua alu chunga chuan puan zar rangka chaka chei tuikep lungle lunghlua thuama oma chubuk te chu thutna du rangka chaksena cheimoin an thuam boka ani tu pa chu thutna du pa chuan a thua a thutna du khuna puan te chu lungman tama cheimoi ani masrura a mu vele chuan chibai buk turin a thowa a thutna kianga chuan a thut tira chumi zo chuan ei tura lama anron lak chuan masrura chuan hetiang meu hi chu rin omna ho tu pa kianga po kan mu phangai lo atia ei tur thlenga chuan sachitin a oma an chopna thleng le no chu pial lung veka siamani masrura chuan chumini chuan kho en chung zong chu kan ein kan ina hlim takin kan oma min mi khwal tu chuan dinar sanga theu min peya atuka chuan thuam no hring rangka chaka chein min thuam veka za takin min enkol vek bokani ti ina soya chuta masrura chuan lalpa alo thin rim palang ikal to ang u atia Abu Muhammad thatchia chuan naktu thleng ngak le ila ti chuan in rualin kan local vedon nia atia
chumini po chu an om le a zana an riaka atuk zinga chuan Abu Mohammed a chia lo chuan sabeng tung nu abwa saya ara chante chu rangkachak ania lunglu le tuikep lungin an chei boka masrura chuan aril ruin lalma a chuan Abu Mohammed hi hetiang hian avalang don emmoni o lalpa chuan engtiti a heng thil zoza hi nei nge ti azot mai theiani atia ti chuan Emir al-Zubaydi chu kalsanin basora atang chuan an chuaka Baghdad khopuyan thlen ma lo chu an kalzela lalma a chuan an vadinga lalpa chuan Abu Mohammed chu thuturin alotia ani chu athua lalpa hena chuan rin omna ho tu pa thilpek chete karon kenga ka phor theyangem atia al-Rashid chuan apoi hleinem atia Abu Mohammed chuan a hote chu bom pakhat ron la turin atira chuta tang chuan thil hlu tak tak a phor ta chewa chungzinga chuan rangkachak thing ahna atana lunglu war chi te theira lunglu sen mi a siam te tuikep lungfim chi te atela chung thil chu makti takin lalpaina enlai mek chuan bom dang an ron la lut le a achunga tang chuan puan in tuikep lungle lunglu chi sang le lungman tama chei moi an phora abante chu India thing thachi a siamani a mor fem te po puan sing thaber chi a siamani chunga chuan ram sachitin reng lemle savalem te moi takina inziaka lunglu le tuikep lungte chu moi takin a wainel nel hloma al-Rashidan chung thila mu chuan alom ema Abu Mohammed thachia chuan lalpa hena rin omna ho tu pa heng thil hi I o atana keng kanilova ma se ke chu minran mai kani a heng thil te hi rin omna ho tu pa nen in me do na ka shiat wanga ron keng kani tuna I phal chuan ingai tu na lak pen nan ka thil ti thei engemo ka han enti rang che chu atia al-Rashid chuan han enti ra che ilo enang miang atia Abu Mohammed chuan a hmui ati che a lalin hung na chu akova alama alo ona chuta anzai zirle a omna pa nga ya a omle ta a chumi zo chuan amitan meng dang lama ama a chuan bom akung khar in khar hi alo langa abia a chunga tang chuan sawa o hian aron changa lalpa chuan makati khopa anena chuan engtin nge heng zong hi ithiam keni la in Abu Mohammed thachia ati ngodin kan shia che a ipala chu wantlang in bolna hmuna tuithal tu ania engma anu chia si lo che atia ani chuan ka chanchin hi lo ngai thate ati a chuti lai tak chuan Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in ola ro pui ka shia dan chuan Abu Mohammed thachia a chuan lalpa hena chuan rinom na ho tu pa ka chanchin mak tak mai le danglam tak mai hi lo ngai thala aziak thiam te chuan ziak chuak se film khurna na mang thiam te tan film khurpha na tham tur ani ati a al-Rashid chuan I soi tur nei chu I lo ngai thati ang atia ti chuan a soita a rin omna ho tu pa mi te min soidan thachia min ti le kapa in engma min nu chia lo ti kha adika I soi angin kapa chu in bual na hmuna tui choi tu mai ani katlangwal chung zongin lei chunga mi that cheber kania ka that che khopa ni pui lai te hian kamut laklo to chuan kamut na chuni in ron chhun ma se dailima in son tak ngial po ka peilawa chutiang chuan kumsom panga kani thlengin ka oma kapa thia engma min nu chia talawa kanu chu keima min chom turin a thok chhuaka keila kamureng maya nikhat chu ka hnena lokalin dirham nga aron kenga ka hnena kafapa Sheikh Abu al-Muzaffar hi China rama akaldona he dirham nga hi kengla China rama tang chuan engemo minron hon sak turin itiang engemo hlep chhuat tur te po kan nei ma na atia arwala vakal ve po chu ka peilo ema ma se ani chuan arwala kal ve lo chuan ei tur emo in tur emo min pek lo tur thu asoya ril tam tui halin ka thimai don si rin omna ho tu pa kanu chuan ka that chia zia asia ta wangin atu anga ka ti lo chuan athutiam chu a hlen nge yang ti ka sia a anena chuan min kai thoro ka ti a min kai thowa chap chungin anena chuan ka phep khok min han lak sakro ka ti a ani chuan aron la a kabuna min han din tir te ka ti le a
min han kai dinga min kai ro ka ti le a ti chuan min kaya ka kal ve ta a luikam kan thlen ma lo chu ka in chui nok noka shake chu kan va mu a chibai kan bu ka a hne na chuan kapu nangma em ni Abu al-Muzaffara kavatia ani chuan ni e atia ke chuan heng dirham te hilala China ramatang chuan enge momin ron hon ta che ala zara hlokna te po kan nei ma na katia sheikh chuan a thian te hna chuan hemi hi in shia em ti ina zota anni chuan shia e Abu Muhammad thachia ania tunba khi chu an ina chwa san po kan la mungai lo an tia ani chuan ka hna ka fapa engkim ti theya mal som sak turin e poisa chu min lo pel ta che atia te chuan poisa chu ala a kanunen chuan kan hota a Sheikh Abu al-Muzaffar te chu sumdong dangte nen chuan an chuak ngala China ram an thlen ma lo chu an kal zela chuta chuan an lein an shala an du tok an nga hnu chuan in lam an pana tuipuya ni thum an om hnu chuan Sheikh chuan long hi ti ding ro u atia an ni chuan engi idu ti in an zota ani chuan Abu Muhammad thachia a min tir nakha ka theing hil dai maya a hlok ve na tur engi mo ingai tu ang u atia an ni chuan ikir le lul lo ti ang u chu chen kan lo kalin khatiang shi om le hlau om kha kan ton tlang to an tia ani chuan kan kir le angai tlat ati tlata an ni chuan dirham nga thlep chu kan pe mayang che ikir le lo ti ang an tia ani po in arem tia poisa chu an khon nga ta a an kal zela thliar kar pakhat mitam tak omna an lo thlenga chuta chuan an dinga sumdong te chu waw kama an chhuaka lungman tamle tuikep lungle lunglu te leiturin an kala chuti lai chuan Abu al-Muzaffar chuan mi pakhat zong lian chi tam tak ne na thu hi a mu a chung zong lian zinga chuan mulkong vek hi a oma an pu in le lama hoi vai chuan zong dang te chuan chu zong mulkol chu an beya a mulan po sakin an chuma an pu lama an norbet china an pu chu alo thowa avua a aphuara a shem ta hloma zong dang te chu an thin rim zwal sawa zong mulkol chu an tim na sale zwala Sheikh Abu al-Muzaffar an chu thila mu chuan zong mulkol chu akhongaya apu hna chuan so zong sulei I phalim atia chupa chuan phale ti inalo changa Abu al-Muzaffar chuan fasha tlangwal pakhat ta dirham nga kaneya chutiang za chuan I phal mayem atia zong zor tu chuan sumdon na alom le ala chuan in koprem takin siam cheuro se atia ni chuan zong chu a hlana poisa chu adonga sheika cha ti chuan zong chu a hlana poisa chu adonga sheika chhia hlo te chuan zong chu an la a longa chuan an thlunga an kal le a thliar kar dang an va thleng le a chuta chuan an chola chu hmuna chuan tuilut mi te an lo kala tuifen riat monga tuikep lung le lungman tam te chu lilu in an zukla thina chutiang ti tur chuan sumdong hovin an roya zong in chu thila mu chuan a thlunna a in phela longa tang chuan zong thla in a lut ve ta a Abu al-Muzaffar soidan chuan chu hmuna chuan tuilut mi te an lo kala tuifin riat monga tuikep lung le lungman tam omte chu lilu in an zukla thina chutiang ti tur chuan sumdong hovin an roya zong in chu thila mu chuan a thlunna a in phela longa tang chuan zuang thla in a lut ve ta a Abu al-Muzaffar chuan zong chu abota dai mai a atia mu po anin ring to lova ma se inge mo chen nuwa chuan tuilut mi then khat rualin arun lang chuak le a lungluman tam tak mai arun hum chuaka chung chu Abu al-Muzaffar ma a thetla a sheikh chuan mak ati khop maya he zong hi amak hle mai atia ti chuan an kal le a thliar kar dang zunus thliar kar an ti chu an va thleng le ta a chuta chuan mi hang an chenga adama thla te sa an ei china mi hang hovin an ni an lo mu chuan longlengin an pana longa an perkaya an vai chuan an hnung khir ta veka an lal hne na an shruaya
an lalpa chuan sumdong then khat chu tha turin thuwa pe a ti chuan an shoka zain an thata an sa an eya sumdong dangte chu phuar chungin zan khwa in an da a an hlau thong em boka zan lai alo ni chuan zong chu athawa Abu al Muzaffar phuar na shui chu a phela midangte chuan Abu al Muzaffar izara kan chuak thei do ne an tia ani chuan min chan chuak tu chu tu dang ni lovin he zong hi ani ati a azan zathum pani na a chuan shahraza de chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan Abu al Zafar chuan min chua tu chu he zong hi ani ka him thei chuan dinar sang khat ka peang atia sumdong dang te po chuan ke ni po in kan pe ve ang min chua ve phot chuan an tia zong chu athowa an phuar na shui chu pakhat khatin a phela a phel fai ta veka an ni chu an tlan chua ka longa chuan an vakala long chu engtimma a khoi ching pen lovin alo la ding hle a ti chuan an chuak le a Abu al Muzaffar chuan a thian te hena chuan thian te u in thutiam hlen to ro ule atia an ni chuan ni e le an tia ti chuan dinar sang khat an pe thlia Abu al Muzaffar po in a poisa a phor ve boka zong chuan poisa anei ta rui maya basora khopui an thlen ma lo chu an kalta zela an vatlen chuan an thian te chu an mani muak turin an lo chuaka sheikh chuan khonge Abu Muhammad thachia a hi ti ina zota chu thu chuan kanu benga lo thlenga kamuthil na hmuna lo kalin ka fapa Sheikh Abu al Muzaffar kha alo kirle to a khopuya hiana om thola a hnena vakalin che bai te vabukla inge aron hon te po vazot te engkim ti thei chuan kan van nei na kongka a hongdo na ni ange atia ke chuan kamut na atang hian min han tung thote luikama chuan ka vakalange katia te chuan ka chuaka in pal nok nok chungin ka kal zela Sheikh chu kawa muwa min han mu chuan kan chua theina poisa nei tu pa local te khai ti in min lo loma chuta he zong hi karon hon sak che a ina shwai hola min lo ngak ro atia ti chuan zong chu kala a ka hota a karil ro chuan hei chu sum don na bung ro mak tak zong ani mole katia kanu hne na chuan kamuthil do na piangin sumdong turin min kai thoze a hei kan sumdon na turbung ro hi han ente katia ka thu a chuti lai chuan Abu al Muzaffar chhia hlo te an lo kala nangma hi emni Abu Muhammad thachia an ron tia ke chuan ni e kalo tia an hnunga chuan Abu al Muzaffar po alo lang ve ngala ka thowa akut ka fopa ani chuan tiro ka ina ikalang atia ke chuan ole katia ka zui ve ta a chhia hlo te chuan zongin a hlo chua poisa chu an ron la a ka hnena chuan sheikh chuan ka fapa idirham nga kha ala chuan mala somani atia a chhia hlo te chuan sum an ron chhip chuan chu an ngata akal hon na chabi min pe in Abu al Muzaffar chuan chhia hlo ho ma a kalin I in lam chu pan ro le heng poisa zong hi ita anita e atia ke chuan kanu hne na chuan ka kirle a ani po alo lom khop maya ka hne na chuan ka fapa ala chuan heng hausak na zong hian mal asom chi a chuwangin I that chiat na hida bovin dorpuya kalla valein vashal to atia te chuan thokle khata ka that chiat na chuda tha in dorpuya chuan dor ka honga zong chu ka thut na thut thlenga a thu ve thina ka ei huna a eya ka in huna a in boka ma seni tin mai hian khofing cha atanga chhun lai thleng hian abodai zia maya alo ho chuan poisa ip dinar sang khat omna hi aron hon je a ka kianga da in a thu zel thina chutiang chon rei tak chhunga tia kalo hausa ta hleya rin omna ho tu pa in te kaleya ram te kaleya huan te ka siama mingole midum chhia hlo te kaneya mei te ka nei ta a ni khat chu chutia zong ne na kan thut dun lai chuan dinglam le veilam amela karil ru in engtizia ta nge muni le katia chuta zong chu lo tongin Abu Muhammad aron tia atong ri ka hriat chuan ka hlau viau maya ma se ka hnena chuan hlau su ka chanchin ka shilang che jin chung ko jinga mi marit kania
in re thei ema wangin in hena kalo kala ma se tuna chuan I hausak zia po I she to lo tuna hian mamo na cheka neya ka du anga iti chuan itana tha ang atia ke chuan enge ni ka tia ani chuan thachuak lim ang maya mel tha nula nen in nei tir che u ka tumani atia ke chuan engtin mo ti in ka zota ani chuan naktu ka I thuam no thaberin in thuam la isabeng tung chunga chuang la azina rangka chak mangla Hey marketa kalro chuta chuan Sharifa dor izong chua kanga akianga thu in ifanu nei be sein kalo kalani iti anga inhena poisa le chungkwa le za omna inei lovalom ati chuan dinar sang khat I phoranga I peanga adil bel che chuan pek bel la poisa in tilung oiro atia ke chuan ole isoi ang chuan ka tinge yang ka tia te chuan tu ka chuan ka thuam no thaber ka in bela ka sabeng tung nu chunga ka chuanga ara chan te chu rang ka chak ka wa Hey market lama chuan Sharifa dor zongin ka kala chuta chuan ka va muwa ka sabeng tunga tangin ka chuka chibai ka buk nu in akianga ka thuta a karal veng le ka midum chhia hlo te chu ka ma a andinga Sharifa chuan indor na tur thil engemu ineya niang mo atia ke chuan neye indor ka du ani ka tia ani chuan enge ni ta atia ke chuan ifanu nei tumin kalo kalani ka tia ani chuan poisa te za omna te le chhungkwa te inei silova atia ke chuan dinar sang khat ip ka phora anena hi ka za omna le ka chhungkwa chu ani ka tia za omna thaber chu hausakna hi ani ngai Sharifa chuan chuti ani don chuan rangka chak tlang sang thum dang ka duang atia ke chuan ole ka tia karal veng pakhat chu in lama poisa la turin ka tira alo thlen vele chuan Sharifa chu ka peya chu poisa akuta oma mu vele chuan a chhia hlo atira adora khara asum don pui chian te chu in neina atel turin a soma chumi nu chuan a ina min shruaya in neina thuthlung min zia puya ni som nuwa kan nula tlo tur chuan karon shruayang che atia te chuan hlim takin ka ho a ka zong nen chuan kan in khar khuma thil om dan chu ka shila ani chuan iti tha mintia Sharifa hun ruat alo nai chuan zong chuan thil pakhat minti sakla ka du ani iti zo chuan I du angin min chhordon nia atia ke chuan enge ni ka ti a ani chuan inu puitur Sharifa fanu iwa mu na tur pindan lulama chuan bom pakhata oma akong khara akal na bial dara siama oma achabi po anwaya a omang chabi chu lala bom chu I honganga achunga chuan thira siam bom puan them pali inzarna I mu anga chung puan them pali chu akila a inzaranga indoina bol hlowani alaya chuan dara siam cho tol poisa hli rakhat a omanga chuta chuan arpa var le samkhui kak a omang bom sir khata chuan rol som pakhat a omanga sir khat dangle a chuan chemte a omang chemte chu ilanga arpa chu I thatanga puan them zar chu I hlepanga bom pui chu I chocolate don nia chuta maunu nen lama chuan kalin athiang hlimna chu ilak sakang chu ka ngen du che ani atia ke chuan ole katia Sharifa in lam chu ka panta a mo pindana ka lo vele chuan bom chu ka zonga zongin asoi ang chia chuan alo oma chuta mo hnena chuan ka kala a mel that le du om ziate apian na ziate le achet zia zei ziate chu mishing tonga shelfiat heipo anilo kan hlim hle maya zanlaya kanupui turamu thil lai chuan kathowa chabi chu la in bom chu ka honga chemte chu la in arpa chu ka ti hluma puanthem zar chu ka phi thla a bom chu ka chocolate chuti rai chuan nula chu alo thowa bom in hong chu a muwa arpa ngong tan chu a mu boka marit chuan min manta zuniale atia asoi zong man chauti chuan marit alo thlenga nula chu amana a thlo bo puita a chuta chuan a buai ta nuaya Sharifa chu alo kala abiang bengin Abu Muhammad enge iti tak heti hian ani mo min rul don ka fanu ka hlau thon puya wangin he doi bur hi he bo ma hiang ka da a tun kumruk chung zong khan ka fanu ruk bo tum hian an beya ma se an theilawani tuna chuan kan zinga I om atul talave
chuwangin kalbo mai ro atia ti chuan ka chhuwa ka ina ka kira zong kha kan zonga ma se ka muzo ta hau lova chuta chuan ama kha marit chu alo ni ti ka sheta a kanu pui min bum chhuwa sakin doibur le arpa ti hlum turin min buma chu thil pani chu meichhia alak chhuana dal tu kha ani ti a hriat wang ani ka in chirin bana chena ka thuam hno ti ka pot thlera khoi mun ma nuam ka tilova chu wangin rama ka wak chhuwa ka khothim thlengin ke in ka kala ka kalna chin po ka shelo chutia lungai taka ka omlai chuan rul pahni ka to ka pakhat chu abuang ania pakhat le chu avar ania in tha tumin an lo in beya te chuan lungkala a akol zok abuang chu voi khat voma ka vom hluma avar zok chu atleng bova inge mu chen awa thanga ma se rei lote a rol war dang som nen an lo kal le a rol thi to chu an pana an pot dar veka alu chau chu an zo a ke chu ka ha lu ta wangin ka ninda hmuna chuan ka tluwa chutia ka omlai chuan tuma hmu tur om si lovin o ka sheta a chu o ka shiat chuan min ti boina sa hle maya a hnuwa po ka shele ta a ke chuan ibiak mingin ka nge na che tunge ini min han shil te ka tia mu theilova thu soitu chu mishing angin aloin lara lausu ithil ti thatin kan hne na lo thlenga rinna dikking tu jin kan ni e du inei chuan min hriat tirla I du zong chu lom takin kan ti sakang che min tia ke chuan du chu ka nei te meu mai ke aya hre om ti le lunga hi an om lawang ka tia ani chuan Abu Mohammed thachia a hi inimial lo mo atia ke chuan ni e ti in ka changa ani chuan Abu Mohammed ke hi rulvar a melma I tha sak unaw pa kha kania unaw pali kan ni a nule pa kan la neya ingil nei na awangin ilaka hian bat kan nei ani zong le ma changa bum tu che kha jin chung ko zinga mi marit ania khatianga bum na kha manglo se chu meichhia kha anei theidon lova mana tangin angai zong to a ma se kha doi bur awang khan ala bo theilova doi bur kha ompa nga in omreng se chu nula kha a khoi theimi alawang ma se lungai su nula hne na chuan kan shwayang chia marit chu kan that mayang kan chunga ingil nei na kha a thlon lawang atia ti chuan ring takin awa chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan Ilfrid chuan a soizom zela ingil nei na kha a thlon lawang atia ti chuan ring tak le ti bai om takina awa ngai te jin tam tak an lo chuaka ani chuan zong chanchin chu alo zota anjinga pakhat chuan a chen na hmun chu ka hria alo tia ani chuan khonge a chen atia ron soitu chuan ni chhuwa ve lo na hmun dar khopuya om atia chuta min betu jini chuan Abu Mohammed hei kan chia hlo pakhat hi hruaila ani hian a hnunga a phurang che a chunu la lak let dan chu a hrilang che ma se he kan chia hlo hi marit ve tho ani awangin a puak lai che in ala minglam hau lo turin film khurang che chu je lo chu atlan chia anga itla anga I kholo hlau da ange atia ke chuan ole katia ti chuan chia hlo zinga pakhat chu ka thlang chuaka ani chu akuna lo lon ro atia ahnunga chuan ka lona wan sanga min thlo puita a leya tanga mu phak lova kan thloka arsi te chu tlang ang main kan hmu a chutia kan thlo lai chuan mi pakhat thuam na hring in bel mai eng tak mai le samthla hniang mai akuta fekeng a thlo pa a mei si chhuwa zer zer mai hian ka hnena Abu Mohammed heti hian tiro pathian chau lo chu pathian a om lova pathian tir ko chu Mohammed ani chuti ti lo chuan fei hian ka kho ang che atia pathian pakhat chau lo chu pathian a om lova pathian tir ko chu Mohammed ani ka tia chu vele chuan chu mi eng tak chuan marit chu a feina kho a marit chu atuiral zota a ke chu anhung zanga tang chuan leilam panin abiling abalangin ka tlatha a tuifin riata ka zu in so chura ka vung ber bur maya ngai te longpu panga omna
longbul maya ka tla a anni chuan min han hmu chuan min bana longa chuan min kailuta ka hriat thiam velo tongin an tong tanta a ka hriat thiam velo thu chu zaizerin ka shila ti chuan tlai thlengin long chu an khal zela tlaiah chuan len an denga sanghalian pui an mana an chhuma eyatan min pe a chumi zo chuan an khopui kan thlen hma lo chu an kal zela an lal hma a min hruaita a kunin chibai ka buka ani chuan choimoina korfual min pe a ka hnena chuan arab tongin hotu pakhata ka siamang che atia a khopui ming chu ka zota ani chuan hi China ramania khopui ming hi hanat ani atia chu hmuna chuan thlakhat zet ka oma mun sang sang ka en kwala chu hmun aya thingkung le theitam na chu kala hungai lo chutia hun aral zel lai chuan ni khat chu luikama ka thu a sakor chungchuang pakhat hian min ron pana ka hnena Abu Mohammed Thatchia a ini em aron tia ke chuan ni e katia ani chuan lausu ithil ti that chanchin kha kan lo sia ania atia ke chuan tunge ini katia ani chuan rolwar unau pa kha kania inula zun omna bulloka I omani atia chutia ati pa chuan a thuam no a hlipa min hak tira lausu achunga I chuan laia thita kha kan chia lo zinga pakhatania atia ni chuan sakor chungchuang chuan a hnunga min phura ram hnoi lam min pan puita a mun pakhat kan va thlen chuan chukla hetlang pani inkara hian ikalanga dar khopui I hmu ma lo chu ikal zel don nia I hmu huna chuan hlataka idinganga kalau kala ti dan tur ka shil ma lo che chu ilut lawang ati a ke chuan ole ka tia a hnunga tang chuang ka chuka ka kalta zela khopui chu ka vathlenga abangte chu darve ka siam lo nia alu na kong khar zongin ka hel kwal vela ma se pakhat ma ka hmulo chutia ka zun vel lai chuan rol u nau pa kha alo kal le a ngun nam doi sa himin pe a chumi ka ken chuan mi in min mu thei don lo ani ti min shila akal bo le ta a min kal san nu rei lo ti a chuan tong ri noi thom ka sia a mi tam tak zinga kalo om tamaya chung mi te mi chu an oma a oma min han mu chuan tunge ini a engi ron ti don ti in min zota ke chuan ka chanchin chu ka shila anni chuan inula zon chu heta hian marit kiang a oma ma se engtin nge atita kan shelo keni hi rulwar unau te kan ni a solai luya son vakalla tuiso khoya nge alu enla chuta choni lutve anga khopui chu ithleng mayang antia antir ang chuan katia luiluan na chu ka zui zela atopa chuan lei hnuai koronga kaluta chuta tang chuan ka chuka khopui laya ka chuak ta a chuta chuan nula churang ka chaklal thut thleng chunga athu ka hmu a achunga chuan puan man tam a inzara avela chuan huana oma huana chuan rangka chak thing ading khat tlata ara te chulung hluman tam chi le lunglu sen mi le tui kep lung le dar thalang lung te ani min han mu vele chuan min shengala ka hnena kalalpa tunge heta ron shwai che atia ke chuan thil omdan zong zong chu ka shil veka ani chuan he kan marit swal zit mai hian min mangai ema wangin atana thatur le thalo tur te min shil veka heta hi doibur he khopui ati chhiat vek theina tur hi a oma chumi nei tu chu ilfrits te chuan adu apiang an ti sakang banchunga son a oma ati lai chuan ke chuan khunge banchu ka ti a ani chuan chutiang khatiang hmuna chuan a om atia ke chuan chu doibur chu eng ang mel punge ni ti in ka zota ani chuan mulukol mel apua achunga chuan ka chiar thiam velo tongin na inziak vakalin valala ima a da in fawai tlem iphulanga chuta meikhu alo chuakanga chu chuan ilfrits ho ako khomanga ima a anwain an loadingang pakhatma an ombo ngam lawang chu chuan ithupe ka piang an zomanga titura iti apiang an ti donani khaile vakal role atia ke chuan ole katia bana chuan kavalona ashil ang chuan engkim katia ilfrits te chu kama a an loadinga kan lalpa heta hi kan ome titura min du apiang kan ti ang an ti a ke chuan an ina changa henula ron shwai tu marit khaphuar bet ro u kati a an ni chuan ole an tia an thlok bova marit chu nget deuh maya phor hlomin an lo kir le thuaya
ka hne na chuan I thu ang chuan kan ti an ti a ke chuan ka tir bowa kanu pui hne na chuan ka kala thil om dan chu ka shila ka hne na I local ve du angem ka ti a ani chuan du atia ti chuan khopui ka lu na pindan koronga chang chuan ka chhuwa pui le a ka kal ta zela ama ka hmu theina tura min ko hmu tu te chu ka va hmu le a an hne na chuan ka in pan na kong min han ko hmu te u ka ti a an ni chuan min shila tuifin riat ka ma chuan chaw min hluya long min chhop boka longa chuan thithot that lain kan chuanga basora khopui kan thlenga ka in kan thlen chuan ka puzon le achung te chuan ka nupui chuan han hmuwa an lom ema chuta mulukol chu fawai ka phul le a ka kianga chuan ilfrit chho an lo khat le taklata I rong bol turin kanin peye enge ti turamin du an ti a ti chuan dar khopuya poisa le lunglu le lungman tam zong zong chu basora a ka ina da turin ka tia anda ta a chumi zo chuan zong chu ron hruai turin thu ka pe a ka ma a chuan an ron hruaya a hne na chuan tenompa enga tingi khatia mi bum ka tia dar bura khung turin elfritz ho chu thu ka pe a anda a swanin an char nan le tatlata kanu puinen chuan hlim takin kan omta a rin omna ho tu pa tuna hian lunglu le ro sum le tangka tam tak ngai to phak ba khatam ka neya chungthil chu idu ani chuan idu anga ti turin jin ho chu thu ka pe mayang ma se chungthil zong zong chu engkim ti theya khongai na azara ka nei vekani atita a rin omna ho tu pa chon ma ka ti hle a thil hlu tak tak a pe a phu ang tokin ami khwalta a Abu Muhammad Thachia a chanchin chu ania ma se ka soile tur hi Abu Muhammad Thachia chanchin ai chuan amakin angai nom zo kani ati lai mek chuan Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa athu soi chu ati topa episode le a Shahraza ti thon thu soi thar hi kan ngai thale don nia